Special bus service tir a ni dawn an rawn ti rap mai ni. Sumo an service duh lo velah MST bus service dawn thung a ni. Lunglei lampang Sumo te chungchang video kan siam zo chauh a, hei hi kan han hmu chhuak thar leh engpawh ni se DTO Lunglei te an che pui riap riap khawp mai a, lungawi lova nawrh chhuah mai mai theih kha nin tum miah lo a ni. A chhan chu kan ti teh ang. Hetah DTO lampang te leh Transport Authority lampang te hi mi a ni leng an ni bik lova, a nihna takah chuan thil awmzia leh thil nih phung hre lo an ni lo maw? Chumi ina hetiang hian tlan ula an tih ret te pawh awm ve a ni. Khami pawm thlapa license nei te khanin an duh duh danin dan an lo pal zut a, dan lo angin fair te an lo la thin a, chu chu hun eng emaw chen ata ngaihzam niin ngaihzam kan ti mai teh ang aw, sawi lan a ni ngai lo, taxi fare a ni emaw tiang te pawh kha eng pawh ni se city bus lampang hian fakawm ka ti hemi kawng zawngah hi chuan Aizawl city bus lampang hi chu ah ret ang thlap hian an tlanin ka hria ka hriat sual loh chuan tichuan amaherawh chu mi thenkhat te hianin sorkar ret hi nahin ti ngawih ngawih mai ni ka sawi leh sawi hnu heng Ret fix tu te ret siam tu te hi mi a ni leng an ni bik lo va maw? Chumi vang chuan thil dik lo hul hual a ni e, a hlawk lo lutuk a ni e han tih sak ngawt thei a ni bik lo va ni. Engpawh ni se kan thupui a lut ta ila, Lunglei lampang Sumo te khanin diesel man a to avang te leh kawng hei fur lai a ni a, ruahtui tlak vang lai a ni. Hetiang vang lai a nih vang hianin a fair tih to an tum a. An tih tohna kha a u chuak ve mah mah nge mah mah lo in ti em tih chu i ngaihdan dan ni ta se la. Amaherawh chu thil nihna tak ka rawn sawi dawn a, thenkhat chu in na leh viau mai thei a, thenkhat chuan tha in ti leh viau mai thei. Engpawh ni se video hmasa pawh ka rawn sawi chiang tawh viau a. Commercial vehicle reng reng hi commercialize tur hianin permit an nei ni, phalna an nei ni. Chumi phalna petute chu DTO te, STA te pawh an ni. Chung chuanin khang phalna an pek dawn kha mi Kha nu emaw kha pa emaw khanin khami permit a duh nih kha chuanin umm hetiang hi kan ret a nia, hetiang hi kan dan neih lai nia, terms and conditions hetiang hi nia, hemi hi in pawm thei nih chuanin permit in nei thei ang tih kha maw khatiang kha chuanin tawngka chuan an hrilh kher lo ang amaherawh chu ziak ten a awm a, khang zawng zawng pawm thlap a license nei te an nia, awmzia zawk takah chuan. an thu hnuaia awm an ni tihna a ni. Tichuan chumi chungchangah chuanin a permit neia te zawk hianin association te lo indinin association te hi kan indin awlsam khawp mai a, association kan nih lah hianin dan chunga leng ta riau ah hian inhriatna deuh hi kan nei a Mizo concept ah hian a mak khawp mai tun hma tang tawhin aw dan chunga leng ta riau ah hian inhriatna kan nei thin. Amaherawh chu ni e tia yes sir han tih mai hi kan harsa thin khawp mai a, sorkar hian a nihna takah chuan Mipui te pawh hi a ngai pawimawh ve a ni. Duh duh a, a taxi khal ni vang emaw sumo khal ni vang emaw a a man loh san ngawt a hi a rem ti hauh lo mai a. Tichuan chumi chungchangah chuan hei DTO Lunglei lampang hianin thu chhuah an rawn nei ta rap mai a ni. Sawi leh sawi hnu Lunglei to Aizawl Maxi Cab Service ho khanin a man an ti sang a, chu chu sorkarin an duh lo va, DTO in an duh lo va. Tichuan an license te an laksak a ni, an chhuhsak a ni. An lo check a, dan lo anga tlan, ret pangai ai sanga tlan te kha an lo check a tikhanin an license te an lo man sak a ni. Tichuan chumi lungawi lo chuanin service loh an ti ta ngawt mai a, maw service loh tur a ni an ti ta ngawt mai ni. Amah erawh chu DTO, District Transport Officer, Lunglei a mite hi tlawm mai an tum hauh lo. An ti tha hi kan ti mai mai khawp a hemi chungchangah hi chuan a chhan chu Mizo mipui concept ah hian maw nihna takah chuanin Kan nuar anga, hei naupang han teh khi nula, nuara thil nawr chhuah tum hi kan tam lutuk a ni. Kan nawrna chhanah kha a valid tawk em, a dik tawk em, a tha tawk em tih pawh ngaihtuah lem lo va. Entir nan kan nuar anga, zin duh te pawn zin thei lo vanga, chuvang chuan an lungawi lo vanga, chumi vang chuanin eh kan tiang hi chu kan ti tlang dawn tho tho tih rilru hi kan pu maw ni chu aw ka tia. Amaherawh chu District Transport Officer Lunglei te hi Tlawm mai leh nawra nawr chhuah mai mai nih hi an tum hauh lo tih hi chiang viau mai a, hei kan hmuh ang hianin mipuite hriattirna Lunglei to Aizawl Maxicab Welfare leh Aizawl to Lunglei Maxicab Welfare ten September ni 28 kum 2024 Inrinni atangin Maxicab chuan man fare chu mi pakhat tan cheng 700 aia hniamin an service theih dawn loh avangin Lunglei leh Aizawl inkar zin duhte tan MST bus chu special bus service tir a ni dawn an rawn ti rap mai a ni. Sumo an service duh lo velah MST bus service dawn thung a ni. Hrechiang duh tan Transport Department website transport.mizoram.gov.in ah ngaihven theih a ni e. A rawn ti ta rap mai. Engpawh ni se, hetia bus a service chuan chuan man te pawh tlawm ngei ang a, mi harsa te te kan tih heng mi rethei te tan chuan thil lawmawm tak a ni dawnin ka hria.